Tuna kan hmuh mek hi Delhi Sarkar Arvind Kejriwal Deputy Chief Minister Finance Chhangte ni Bawk ManishSisodia an Delhi veng pakhata contract na tho a endik lai le a fangkual lai thalak ani. Finance Minister hian contract na tho na lai bulvela mi cheng te chu komkualin an venga contract na tho chu thra an ti le ti lo an lunga dum le dum lo te azot kuala Mipui te an lung awai phot lo chuan contractor hnena poisa an pek lo tur thu a soi bawk ma se an hatho te a thahlom ni ngei tur ani avela cheng Mipui te hian hlim le lom takin an hmela po an lom ani ti hriat thein nui sangin finance minister hi an lo dong songa an venga mason na hna tho chu thra an ti thu le contractor chunga an lom thu an lo soi tichuan finance minister hian contractor po chu ko ngalin a hna tho a Mipui an lung oi chu lom om ma ti thu hrilin Mipui te rem ti na thlapin a hmuna hian bila hming a sign zui ngala Mipui te hi lo lung oi lo ta ang se chuan bila hian hming a sign lovanga poisa po an pedon bok lo ti na ani a an contract kalpui dan hi a fair khop mai democracy chu Mipui te lalna ram ani ti hre chiangin an mani thanglal tu Mipui te rong bol konga hian an ti tak tak hle a an en ton tlak em ani kan rama contract kan in pek dan le kan kalpui dan te MLA fan le enge moha tanga unit roi tu te le party mi le sa te kan in du sak na na tho a sen so le a tho chhuah in phu lo lutuk thin te han mu hi chuan Mipui aya party kan hmangai jok zia alo lang chiang thina Delhi Aam Aadmi Party hi chuan party workers le unit roi tu te ti lam ai chuan Mipui te mason na tur le an sam khai na tur a huap zo thei ang berin an ngai poimo in atakin na an tho saka rong an bol sak ani chutiang sarkar thiang hlim en kolna hnuaya chuan party mi le sa te chauh ni lovin Mipui mimir an hlimin an loma tuna video kan hmu ang hian an khideuh sang hlom mai ani hetianga abul vela cheng te an lung oi hnu chawa thu nei tu ten bill an pass zel ani chuan contractor te tan po Mipui te lung oi na tur nge ya na tho chu angai yani phot maya ma se heti chung po hian contractor te po hi an lom hle thawa Mipui te lom bok contractor te lom bok a contract pe tu le sum pe chuak tu sarkar lom bok India rama lom na kai rual na ber khopui an ni tahial oma sin corruption kai rual na state te tan an en ton tlak tak zet ani Finance Minister ManishSisodia hi Deputy Chief Minister ani baka video masalama kan tarlan photo angin Education Minister ani tel boka ama taima in adik boka a department chana hian hlemhlet na in hmun na changmang lo ni in alang an mason na aro puin a hmunam thin khop mai Chief Minister berla in eng department ma changlovin a minister te na tho a endik puin a vil pui top mai bok ani a an party leader te in kara po hian in erna le in thik na te in rin hlel na le in phiaruk na ten hmun an chan hmel lo fu ani kan rama hian Mipui te lung oi hnu chawa thu nei tu ten contractor te bila hming sign in poisa te pechuak ve thin ta se hlo hmumia lo tur contractor kan nga fu long mo ti te po kan ril ruwa lo in zot ve mai hlom mila a tha ome All India Radio le Doordarshan Kendra te pu Modi ya thu soi man ki baat te mizo tonga le lina pek chhuah fo thin ani a Delhi Sarkar na tho le an hruai tu te thu soi te hi mizo tong nge ya kan lo hria ta kan lo hmu tam ve ka du awangin ti hian ka han ti chuak ve thin ani a entonatana kan man aduam khop mai tuna chuan tun in rin nikal ta meni somni pakua Delhi Finance Minister ManishSisodia an press conference neya thu soi ngai thla in ilo clear howang u tuna hian rampumina kan boipui lui le kan ngai venber chu covid vaccine chungchang ani a state tin in an chanpual tur vaccine engtika nge an muanga
engtika nge an mipui zong huap zo tura vaccine an pek chhuah theiang ti ngaklel takin an thlir meka chuti ani lain central sarkar ruwa manna feltok lo awangin ahun taka kan thalai rual ten vaccine lak tur an hmu thei lo kumsom pariat le kumsom li panga inkar mipui te hnena pek tur vaccine central sarkar in state sang a pek chhuah sa a zo deuh vek to a vaccination center tam tak khar ni in Delhi ngei po thalai rual te ta na vaccination center kan honte kan khar le vek to kan zo na le kan dil na te changin central sarkar hian jun ni som hnulam chawa vaccine kan hmu bel thei tur thu nimin khan min hrila jun ni som hnuwa po chuan kan du khop zat voile khata kan hmu ngal mai thei lo tur thu min hril vaccine min pe ula thlathum chunga Delhi mipui zong mi maltin hnena vaccine pek kim vek man kan du ani ti in Delhi sarkar hian central sarkara dilna kan thlena ma se kan soifo angin ramdanga te vaccine thon chhuah ani a lak lu ero kan la lut ve si lo chu mai ba ka kan ram chunga siam chhuah na konga po ahun taka kan ti tur dik tak kan ti lo awangin tuna kan du khop vaccine kan nei theilova kan buai nuai mai ani hi Delhi a hian thalai rual nuai somkwa le pahnih an oma hetiang kumsom pariat le kumsom li panga inkar mi nuai somkwa le pahnih te tan hian vaccine dose vaibel chekhat le nuai somriat pali mamo ani a chuta tang chuan central sarkar hian April thla dose nuai li le achan ve min pe a May thla dose nuai thum le sing ruk sang sari min pe in tuna June thla a nisom hnulama dose nuai nga le achan ve vel min pe turin ruwa manna hasiam le mekani heng thalai rual nuai somkwa le pahnih te hi corona laka veng him tur le an mani chan him tur chuan vaccine pek an ngaya ram le hnam in nga na kan ma chuan te an ni kan ti fo thin kan thalai rual te an him theinan hian vaccine dose ni theuh kan pek a chu lain central sarkarin renchem em a vaccine asem chhuah atul thung si a tongkam mai chuan central sarkar hian state sarkar te hnena vaccine le thei ani thu apuang dumduma ma se le tura kan in tlarin nangni chuan nuai nga aya tam in le thei lowang nangni chuan singa aya tam in le thei lowang ti in kan le thei za tur bituk min lo siam sak le thunga kan du khop kan le thei hlom lo ani hi ti chuan Delhi sarkarin thalai rual te hnena vaccine pek adu em lain pe thei lo din hmuna central sarkarin min din tir ani a voina hian central sarkar hi zo na ka zot du Delhi sarkarin thalai te hnena vaccine pek adu le pek atuma hian enghar satna nge in neya intan enge a poina om Delhi sarkarin in hnena tanga vaccine le atumin vaccine in nei lo thu le asiam tu company tena an siam thei ri lo thu in soya chuti lain private hospital ten chu vaccine tho chu sum don na an manatan chuan leitur an hmureng thunga private hospital tenena in thil ti hi enge a omzia state sarkarin thalai te hnena pek tur vaccine ama mo lain vaccine leitur a omlova asiam tu company te po in khal tur an nei lo ma se chu vaccine tho chu private hospitalin a aya to alein thalai te hnena a hral an thral vele thunga state sarkarin a thlona thalai te hnena pek atum kha private hospital ten dos khat cheng sang khat le zahni ten an pe chuaka state sarkarin le ya tum laia le tur om si lo a aya to private hospital ten an le thei reng tho si hi enge a omzia he zo na hi central sarkar hian na chan nge anga yang state sarkar te hnena pe chuak tura vaccine siam tu company ten vaccine an nei lo lain engtin nge man to zo ka hral le turin private hospital te hian an hmu zel thei bik si ti hi tin state sang te hnena vaccine pek chhuah zat le private hospital te hnena pek chhuah zat po hi mumal taka chin chia a langtlang taka thil kalpui turin central sarkar hi kan phut bok vaccine chungchang bi ka soidu chu kha ani a adang le a chuan nimin zirtop nia khan GST council meeting neih ani a
he GST Council hian bungro sang sang atanga sarkarin chia alak zat tur aduang thin chu meeting a chuan Delhi Mipui te ayo in finance minister kani angin COVID-19 kai hnoi thil heng oxygen concentration oximeter PPE kits le abikin COVID vaccine te GST engma lalova free tax titurin sarkara rotna kathlena mase BJP finance minister engemaw zatin chu rotna chu andeu dal West Bengal finance minister in min thlopa Punjab Chhattisgarh Tamil Nadu le Jharkhand finance minister te po in karotna hi thlopin anni po in hetiang item hoa te hian GST chhia lalo turin anlo nor ve meka BJP finance minister then khat po in an thlop ve hial nge mase BJP finance minister tamjok ten karotna hi pomlovin vaccine oximeter pulse meter le hengman rodang sang sanga te hian chhia lalak chhun zom zel an duh thung finance minister engemaw zatin covid dolet na le hriveite enkol na hman rua te Mipui in mantlom zo ka han hmuh theihna tur ngai tu a GST oltir tura kan ngen lain BJP finance minister tam takin an do dala wangin kan du angin thutluk na siam thei ani talo ani a chuti ni lo se chu ni mina tang khan rampuma covid vaccine oximeter oxygen cylinder PPE kits le thil dang dang te tax free items ni in Mipui in mantlom zokin kan hmang thei tur ani a voina hian BJP hne na he zona hi ka zo te he ripui tri bai om takin rampum min ti buai lai hian ripui laka inven na le a beilet na man rua te Mipui in mantlom zo ka an hmu ve the hi engwangin nge rem in ti lova chuta chuan eng harh na nge in neih engwangin nge BJP finance minister tam takin he rot na hi an do dala engwangin nge tun ang hun harh taka hian Mipui te phur rit chok zang khai lam aya sum siam na lam hoi ringot Bharatiya Janata Party hian angai tua mai le a chan na han pek nge anga yang kalome